kan ron chua san na chu ari to a silonga te aizola te kan ron kal chawa kan ron chama lalpan amata na tong traya mi in pe te khatiang kha amin zom tir ve ze lalal pa shroina ani ti kan shachiang em tlaya champaya kan ron kal chhole a kan he YouTube vela te chuang kan lo mu thin chewa in rongbol na poimo takhi kan lo en ve thina speaker ro pui tak tak te mi tha tak tak te in lo ruai thina khang te po kha kan lo clear ve thina zan ina chuan in rongbol na poimo taka lalpan min tel tir ve a kan lom ema lalpan ro puina chang ro se ke ni chu missionary po kan intive che lawa kan thei na te kan in pek na te atlem ema amai ro chu kan thei tok lalpan a sia a kan thei toka lalpan malmin som thina tam tak tharau bo tam tak te chandam anlo ni thene tura ke pakhata mo kong pakhata min lo da ve me ni a ma kan ni lo ni ti kha kan han sei du a ti chuan hei a hmuna po missionary angpon kan om ve la wa hi pi chung pui te chu a feel tak taka har mun har sale mun ral trit na hmuna a tak taka alof rongbol tu te an ni a ke ni chu ka vazin ve zok zok kan ril rolan changa va visit ve zok zok thin te kan ni a he kan nu pa hian midang pon ni thawa chu mai ba ka ke mani mission mai ba ka kan delia kan omna kaushan DME kan tia Delhi mizo zong zong enge khoma lalpa faktu te kha khatia ang te khan kumtin mission field visit na te hi kan nei thina hei tuna po kan ho thlanga ke ni Delhi mizo meichia te chuan Lucknow ke mani mission support te jain rai na te kha tlo turin tuna po program kan bo sei le me ka ke pokal turin ke in pe ve le topa khatiak ang khan ke ni chu a visita a par enge apara zu kalve me chi ka kan nia ti kha kan sei ma sadu a ti chuan hei khatiang lampang te po kha in ngai thachak ve thawin karinga claim te kan share ve chunga share tur ani boka hei kan zukal hianin ni hei mission sang te kan tlo ve thina hei kan zukal na a hian mizo Christian te hian tuklo na tam tak kan nei ve in ka sia a ani pon tuklo na tam tak min nei thawanga kan tuklo na point thum vel kha ron sei chwa ve kha ka du'a heti hianin kan zukal hian house stars te kan tlo thina hetia anga in khom na han buat se re hian an ni chu darkar thum kan in khom po hian mo an mu thulo an nin mel lo re tiam thu sei tu le program sharing te an ngai tha ati khan se enge nin mel le chau mel hian an lo renga min ti chak thina ke po kan zukal hian darkar thum te kan in khomania heng te chu nuam lu tu kan ni mo an bong in englo ten puan kan pha to pati hian an lo pha to pa kan va thu ve a an ni po an thua ti khan ma se nin mele som ti meli pakhat ma hi an nei ngai lovani chu ta chuan in ke ni Christian te chu thut na nuam tak
taka kan thua mun nuam tak taka room nuam tak taka kan oma chuti chung chuan dar kar khat vel che hi kan in khoma chu ta po thente chu kan mu thlu a mo nin mel deuh tiang kan om thin ani chu ta tak chuan heng ring thar kan ti ke ni ina chan chin tha kan zu hrila lo piang thar ta te hi kan tluk lo ve hle ni hian ka hre thina ka hon te hian ke po ka sei ve na sa thina heng an ma ni han mu hian min chau thar em thina chu kan tluk lo na lai ni in ka hrian ma chuan pahni na chuan an ni chu khek hi an nei lo mo hei enge reserve hi an nei lo vai khuang an beng a ring tawin lam tura mon ti me hlim em hian an lama ma se kan lam dan ang hi ani lawa hei an ma ni vai lam ang khan lali suwa fakin an lam ani chumo ti khan kutan benga ka hria reng chu sang ni som pakwan in ka hria hei pi chung pu hian pu phe kuwa evangelist oi lalu 2 kilometer exact nge pu arelan baptisma chanti don khamo lalu tuka hian kan vakalani chu ta chuan an lawin ko khom ven lom ema an mani in chep lut tuka khan hei kapula hian iten ka thuk ani kapula ti khan chep in sit khan kan thu ni chu apu phe ku khan khuang hi beng a than hi dir zoi amo ka mitla pola muri a ro pu hi ka tilut tuka enge tharawina a thok anyang si om ti bel po khan om lava a than tla zoi hian khuang hi beng an hlim me khatiang ang khan khuang an ben chuan kut ben tur lam tur mon ti me mo kan mu ve china chuan khatiang ang kha ani awangin ke ni potlaya pathian fakin kan in khoma dan anga in khom me lova azong khek nei lawalpa kan fak na hian lalpai aro puidona min em thina ni chumo khatiang ang ring thar mun shom taka in khom na po khan engmanin mel le shom ti mel po amlo thei topin kholum po hian an poisa lo re khatiang ang khan AC te chu te lo fan po omlo khatiang ang khan mo khatiang ang hmuna khanin kan hanin khoma kan zuin khom pui ve thin khania chu wang chuan min chau thar em thina khek nei lawat lai hmuna azonga kan hun hlut tak kan petarau rawani chuan lalpa choi moina tur hian ke mani po hloka midang po kan chau chwa the tur hian khek nei lovin lalpa hi fak vikta ila anuam don hian ka thina hey music te kan nei tha ke ni mizo christian te chu anni te chu ni lo vai khwang kha ni me mo tia angte an nei lo re ma se kan zum hu khan ke ma ni hi min ti chau min ti chak thar thina ni chu wang chuan nang le ke po enge midang te chakna tur chon azonga lalpa kan fakna mura hian lalpan na lo thoka midang te khan lalpa an lo fak ve chak thina ni ti kha khatta tang khan kan sei le du boka chu ba ka khutilaya enge anni chu mo thian an ron in khoma kan zin khom hian hei bur hian tuite tel te hin ron keng thina ni chu hei pathian thote an sang lutuk lawa kan zukal na chin hmuna te chuan tuite an lo kenga ti khan anin khom do na pya hian tuite tel te hin ron keng thina bur te takte te chu tiang ang te chu hei evangelist ho khan an lo tong trai a rin na in an hona an kel nute dam lo enge nute dam lo te an han noya enge an mani eizon na sang khate angka dam doy an mang thina ni chu khatiang ang khan
khatiang ang khan hei tuite tel te kha damnan an lo mangta anin ronin khom le chuan khatiang testimony an don thar anin khom le anin khom in kara I pathian ro puinan mu kha an soi she ngai lo reng ani chumo hei ka kel nuten the thei lo kha alo ne thei ta a ti te hi an ron din pui ani chumo khatiang khan ke ni chon ho kan ti lu to kan ni chu ma se thil tam tak min zir tira a hmuna zukal chuan ti khan hei a ke ni tan chon a ho ani chumo a ho mel ani chu chuan an mo nu te rai thei lo an rai ta te mo khatia ang kha enge an bong chu ei tui lo khatia ang te an han dam na an lo chan me te kha me han ti la a hlu tu ka khatiang te kha an ron sei chuak thin za hin nei lo re lal pa ro puin an chan hi mo chu wa chu sharing kan ti te po hian khang te khang soi thi ni la lalpan thil ro pui tak min ti sakhi chiar sen lo hi kan dong ve kani chu sharing hun te tele enge a hun lawa te po lalpa thil ti makro pui tak chu ti ro u sam za panga na ziak ang khan khatiang kha kan lo soi tam a kan lo puan chwa zel chuan midang tan le ke mani tan po chakna ani a khatiang kha an ni chuan an war a chu wang chuan shiat te hi anwa ma kha khami pathum kha kan han ser ve du cheu ni chu wang chuan a hmuna in kal chuan in luang liam ve thawin karinga keipo mana delia ka chuk thak ma chuan in vai te hi mo an piang thar theng ti hi karing lo renga chuan kan in nei ti riang kan pa hian ang lawa khoya nge ni kha cp a min hruai thin kha fellowship a ang lawa kwan min hruai thina vai hang deuh te nekro te hian in worship hi an lead thina ni chu vai pakhat kha ka mi thla po tun hian in ala cham oi hlim em hian guitar hi pera hla hi hruai thin ni chu chuan ama khan tharau thiang him kha azale na ni ti kha ke ma po kha ka zu mu thei ni chumo amma kha nung lu tu ka chu ta tang chuan vai ti hin lo piang thar ve thei ni hi lali so Christian ring ve thei ni ti ka pom chu ama chu ka pom lo reng khatia ang kha nia ke ni chu vai rama te po kan lakal lo ani me the pia khatia ang ril ru te po kha in lo nei ve me the ma se pathian thil ti thei zia hi atak zelin hote te kan ngai mang te hian kan zu hmuna se ma chu wang chuanin nakina po enge mission field visit tour te in lakal ve the ani chuan pathian ro puina hi in hmuna na sale zwalang ti hi karing tlatani ti kha kan share rongbon na lama ka phak china ka mu ve chuan kan share ve du chewni vinia kalom atlai hmuna ding ve turin min han ruata kan masa tang khan pathian thu hi a om ve renga galatia bung nga chang som paruk chuti chuan heti hian ka ti ni tharawa omro u ti chuan ti sachak na chu in zom don lo nia ti hi tharawa hian ke mari lu ni chumo tharawa omro u ti pathian thuina min lo zir tir hi tharawa in omro u ti chuan ti sacha nin zom don lo nia ati hi ke ma hian anung akar ma sa tang to khan aizol akan hankal le kan han kumdanga chuan o na hi akha hian ka khat ve thin ni chumo mitam takten chaya te min soma million pui te na te chokan e min du saka an bung ruate an in le lote mo fore na tangan cha cho ang chi te khatia ang te kan han mu thin hian ka ot ve mem thina o na hi hian karon khat thin ni chu mizoram kan ron ho chho hian
ma se pathianin nikum masa khan khatia o na re kanun ka man thin kha hei kan pa bula pong katia ui sum dongila hianin tiang te chu kan nei ve thei me don nom rei lo te hi kan tia mo khatiang khan ka o lu tu ka wang khan hei thu thleng na pui in chong an pui te an kan han mu kha kan ka ot ve thine ni chu ma se zana hian ka mu mangpo ni lo ka mu mangpo ni cha lo hian ka lo rai ni chu mo no te hi ka lo pai ni chu chuanin kanau pa hi ui lo che thei to me lo ni chu kan in dap thina thian ui lo che thei to me lo kanau pa hi ui ngi tinge ka mang ang lut tu ka ni chu ta chuanin kan ka har hlola ka ngai to chun zom zel ani chu ase tharau thiang him khan keima khan fia deuh han min ran shil fia keima delia te chuan engma o tak om lo mo tu ma in cheina po hei o em om lo hei khwate luma avo awang hian simple do hian hei zaina te po hei tiang hian ka om ang hian kan khatiang tho kha ani me a kan nun hi a simple letling zo ka khutiang lai chuan engma in compare te hi om ve vak lova nun hi anwam ve em a khatiang ang khan tharau thiang ni mi ke ma nia azalen ve a khatia kanau pa che theilo ta kha kan thang har kha tharau thiang him hian min ran shil fia ta keima pathian tharau keima nia om hi alo che thei to lo ni hi ti sathil o na khan min lo del rit to lu tuka ka ti reng po kha chumi chu nei ve ila mo chumi chu ka du khatiang do lir kha ka ngai to na te po eng tin ya ka nei theyang ti ringot kha ka lo ngai to na sa to lu tuka keima tharau thiang nim keima ka chung om kha alo che thei to lo ti kha tharau thiang nim khan min han sha tira kalom em khulai po ka ho tha ka zuk sera hei khatia ang khanin mizoram kan ron ho chong khatia ang khan om thina ni chu keima ni ya hianin ti sa le tharau a in do renga chu wa chon keima ni ya hianin tharau thiang him a omani kan pian thar ni chatuan nun na kan chan to nuwa hian mo tharau chandam na kan chan to nuwa hian chu tharau thiang nim chuan lal iswa chau hi achoi moi mo lal iswa du dan zelin na thokani chu lal iswa du dan zel kan om hian keima ni tharawa kan lo omani chu mi tharawa kan lo om chuan ti sa chak na mo mi chak na te mo dam chung ro pui na lem chak na te ti kha khang zong kha in zom don lo nia lo tia ni chu vainia hen nang le ke hi mi piang thar kan ni mo tharau chung nung nei kan ni mo kan siang thu tak mi te chuan tharau wa ke ma ni pathian om vek to te kan ni a chu tia ang chuan lal i swa du dan anga vo inia po hian rin om na te enge mi min mu lawa thil swal ti mai lawa lalpan engkim mu ni ti kha shechunga keima ni taksa zon zela swal lal i swa du lo zong tharau thiang nim zalen theila lo na kha kan sima enge kan ti lo chat chuan keima ni tharau thiang nim azalena ti sa chak na mo kan chak na te kha in zom do lo nia ti kha adik em a chu ke po tun kum kan lo ho chu ka in ngai to kalung hi oi em a ai zola kan han kala in lian pui te kan mu a in te kan na nei velawa
in lian pui te kan mua he in lian pui chu iswa zara kata ni hi kan tia kan kalpela khatia angkhan bazara te po han kalila o na hi mo kan nei lo mage o tun kum chu ka inti ve ni chu wang chuan ke ma hian tharau thiang him hi azalen ani ti hi ka in feel ve the ni chu ka o na te hei in le lo te sum le pai o na te kha ke ma hian tun kum ka lo ho chu ma om lo reng ka lom ve em ani ti kha kan ser du chewa nang ni po nang ma nia tharau thiang lim om kha lal i suwa du dan chau tharau thiang lim chuan azoma wang khan lal i suwa du dan anga in kal phot chon he ti sa kan o na te kan chak na mo heng zong hi kan lo zom don lo alo ni chu wan chuan tharawa omro u ati hi evoinia hian nang le keitan hian apoi mo em ani chu wan chuan tharawa om dan chu kan hriat vek to kha in lo ngai tha ngun to a bible a thu a o kan hriat na tura kan chiar te kan meditate te amata na kan in hlana enge kan tong traya kan fellowship lalpa kan pol hian tharawa omro u om tura tan la ka lo ngai to lo keima ni alo zalena ti sa chak na kha alo kan alo bota ang hian venia po he thu ro pui tak keima ni ta na hlok na di boxi lal i suwa ro pui na tur lo ni boxi hi kan lo tharawa kan lo tho theinan zain ka sharing toy tele thu kan share te kha lalpan kan zawai tan aro puinan min man sakro se amen